ole tuna hian ron kirle ta tun tuma hian mobile phone atanga thala ka bel tur watermark siam dan PixArt manga siam dan karun ti dona masaperin kan mamo tur chu font kha kan mamo don ta antina nei tuna hian font kha kan nei sa lo ni chon dafont.com dafont.com a hian kan lut ta chon ta hian search tur om ta ni chuan search tur a hian signature ti kha kanin an search ta chuan an signature du kha kan en kuala signature font tur kha kan en kual ta entina ne ta ya a show de hi kan lo du ta hi kan download ta ni chuan kan download ta a zo de ra ti khan kan open ta open pathum lo ta kan select ta zip file ani wangin es file viewer in ka ena tu ne ka extract don ta chuan a choose pata khan kan thanga PixArt folder PixArt ka hi kan install sa to chuan ei folder hi lo om dona chuan in kan install sa to a phone kan la da bel ngai lo ni chuan fonts ti hi om lo mai thei boka om lo ni chuan PixArt folder chunga fonts ti hu kan siam ta chumi chunga chuan he kan select ta ni chuan an select kha diklo en turing kal lenga PixArt TTF ti te lo om ta hi kan kat te yanga ten paste don ta hi chu hma mi to ania he om kha chuan select thei to ti na ni ta nia chuan kai a phone na chu kan ready ta chuan PixArt kan hong le thung don ta ni PixArt ta hian ati dan hi an shalo mai theya elai pera kha kan hriat tur poimo chuan ngai pix elam no PixArt lo om ta kan hong ta ni chuan type alaya plus kan meta alaya plus kan meta chuan heta drawings ti hian pic canvas a hian tai plus om na dot chi apathum na khu kan meta chuan canvas background tur kha kan thlang ta a square hi ka thlang ta 120 into 120 1 into 1 a hi ka thlang ta tian a lo lut ta helai du che hian a hnuai lam len phe hian he tai a hnuai ber len pheya a ding lam kil ber mi hi an me chuan khu kan me che chuan hi lo chok ta ni chuan transparent angai awangin watermark re chu transparent angai awangin a transparent lo a background ti var tu hi kan select an a transparent a chung khi transparent ani a noi hi background ti var tu kha ni ta chuan background ti var tu hi kan select lai tak khan a chung hi tai dustbin lem om ta kan delete ta dek ta tian transparent don ta chuan a chung ding kila khian go na oma kan go a chuan tian save and share dile edit image ti lom ta edit image a kan lut ta ni chuan ta hian edit image a kan lut khan text hi kan thale an select a keni mon ki ma ti kha kan chu chin ta entian nan mei pot lian ta chuan keni mon ki ma ti kha my fonts a hnuai lampang hian my fonts ti hi keimana ka install chop ka da chop ho khani ta chuan hetlai signature ti ka da thar ka khi signature kha lo om ta signature ti khan lo om ta ni chuan tia tolpo hian ati mai a hnuai lam khan tolpo khan ati mai thei ta in khi kan du tu kan hmang thei vek ta blackjack regular Southampton hing ka hre chia lawa tikan enga po chu i lo ni ta sela hei asin ma don ta chu thu sam hi ka mu lawa hei en chinang hei lo ni ta sela chuan ta hian milim ne na kan du ni chuan ei sticker kan tianga
sikar te hian antinan photography ti te khalo ti taila photography ei tian ala om ta chuan kan du kha kan zong char chang photography a khan antinan heng te lo da etaya box kan du ber kan mu kha kan select ta ni to ka select ta in lot ta a in ti hian lo om ta a du le an ti te nga ko chu du le kan ti lian dewanga ka chu kan thu ni ta chuan text kan ti lenga photography an select ta ama chu hi signature phone kha alo in select ngal don awangin hei chu chi don lo ta chu ai chuan apa ngai kan le tanga antinan eta discover a zo kan kal lenga engte mang tai la ti khan lo ni ta chuan hei i kan watermark tur kan du tu sam to kan design to an ho gan chung lam akhian tik na ki kan select ta chuan crop hi kan ti le photang nikin zela ol sam nang kan du to khan kan crop ta kan crop no khan kan select le ta ni chuan hei go kan tia chuan save kan ti ta gallery a don ni ta ni chuan khate kan ti hnu khan gallery an kal ta a lo lang tamia lo mai ta oops ani chuan eta tang hi kan kalang ei tai lo lang ta an select ka lo lut ta in hong ta ma lok angai do na lo lang ta chia ta chuan ta in kan tianga aish ilo edit na kal zel hi ta hian a move na kha omin ka hresia lo tok mai ti hian kan chuk select zo khan ni kan select ta a chuan ta in move ti lo om ta copy po oma ei ta move ti om ta move ko kan met ta a chuan move kan ti chuan watermark folder kha ka siam sa ta chuan nikina watermark folder a dalu khera hi nikina azona ol sam na tur ania chulai chu kan hria ta tan ita sela watermark paste ta ni chuan watermark hi hmapon ka siam to a te lo tin tel le ani mela chuan pixar a khan ki le ta heng te tu kin jing ka thalak khan ta an hong ta ni hi lo ni ta chuan hetla yan watermark ka kan da du don chuan add photo kan tianga chuan a chung recent atang khian a folder kha kan thlanga watermark kan ti ta watermark hian hei transparent ani wang khana lang don lo ta free image bul nei per chi kha thar ber zel ania adang siam pon thar ber kha tai zel hi am don ta free image bul ding lam che hi tik a ki alo in select ta chi ata edit anga hi lo om ta ni akha idu na hmuna ipotanga
khan hi da ta chuan i save khan tikhan watermark chu alo to I do nei to mai don ni chuan i thala kha piang ai du na piang khan pixat mang hian amo application kha tianga a bel theinang chi mang ka chuan I watermark ka I vom be jung jung thei to ama ro chu I watermark kha a bolo un tur ro chuan folder thana ida that big kha angai don ta ani khalai ro kha chu chin chia chiang na a tha ome chuan he channel hi min lo clear sak wain hena lom thu kan thil chia he video min lo like saka min lo comment saka min lo share sak min lo share pui turin kan in som hal ni sela khongai takin midang ten he video hi lo hman tangkai ve theina turin in omna WhatsApp group te Facebook group te a video download ni lo a link share zong khan share button mangai khan min lo share pui la ti khai khongai na kan gen khan ni sela chuan an lo kan hlok pui ngei be sei ila enge mo har satna thiat thiam lo om chuan comment lama inzo na kalo ngai chang ring don nia ka ti chin kha ni pot sela vo in ni atan chuan ni danga mangchang dang nen kan ron ki le don nia